Keimah thinlungah hian a lian em em mai a, ka thiante hnenah hian a fakna inkhawm hi kei chu ka kal ka kal chak lutuk a, kal ngei ngei ang u aw ka ti ka ti mahse kan hotute nena kan han inhmu leh kha thlenin an lo awm vek tawh a, thlenin ah kan chhuk thla a, ro te kha kan han rel khawm a. Kan hotute khan naktuk lam haw tur te ni sia hun ah mut mut tam kan mamawh sia hei thlenin te nen inthlahna ni pah fawmin thil te han ei ho ila chuti ka ti khan han tia mahse a kei chu Ka kal ngei ngei ngai ka tia eng nge chhan pawh kha ka hre lo, ka kal chak lutuk kha anmahni pawh ngaihsak hman tawh lovin hmanhmawh deuh hian ka zui siam a, hmanhmawh tak pawhin ka chho a, mahse ka chho kha chuan pandal chhungte mipui te kan tam a, pandal chhungah thutna a awm tawh lo, lammual pawh khan lo thu khat vek tawh a, mahse pawn atang khan kan thlir a. A, keimah thinlungah hianin inchhunga luh duhna lian tak mai ka thinlungah khan a awm ve leh tlat mai a. Zak chung chung khanin a kan lut tawp ang e, kan zui hlawm riau e ka ti a, ka lut thlak a. Ka lut thlak a, mite hian min han min en deuh thut bik hian ka hria. Mahse, zak chung chung khan chutah kawng laiah tak hian ka zu thu leh nghal a. Mi ka bula mi khan min lo hau a, E helai chu Medi ho kalna tur te nia thutan phal lo a ti. A hmasa chhunga awm duh na thinlung kha ka neih let em avang khan lau mual a khan a hmasa pawl berah khan a zui sawn leh hram a. Chuan kan han hmang chho a, Pu Robert-a an zai kar laka Pu Robert-a thu rawn sawi zel a, Pu Robert-a thusawi tin mai khan keimah hi min hne em mai a, ka he thinlungah hian Pathian fak tuna thinlung kha a intuh lian em em mai a, ka nunah hian Pathian ka mamawh zia te ka inhriat chhuah phah a, ka tia. Aaa, Chevia te unau ina nang nen chuan tih la rawn sa phei kha chu keimah hun lo hman tawh ka nun chhung ril zawng zawng mai. Keimahni chhungkaw dinhmun te kan nihna khawvel lam harsatna kan lo tawh hnem tawh zia kan phak chik zia te ka ngaihtuah. He thinlungna fir khan ka insum thei ngam lo a, ka mittui kha tla a tla ta tiha a ti kha mittui a tla kha keimah kha chu inthup ve ka tum lutuk a, mi hmua han mittui han tih tlak te kha ka sak a, nuam lo tihna ka nei ve nual a ni. Chuan mahse inthup sel nual loin hian keimah thinlung A hun harsa tawh ka lo tawh zawng zawng kha a kel chhuak ni ber hian ka hre mai a, ka tir min hne em em mai a kha a hlau bik ah phei ka chuan chuan camera a tiang video te hi vai ho lam tih ngaihna reng reng ka hre lo, camera khan a lo lak lai pawh hi ka hre hman lo se tin kha ka nun atanga ka hriat chhuah tak chu. Pathian hianin mi hausa te leh mi fel chauh hi lo thlang lo a, rethei ber rethei ber lai pawhin harsatna tawh pawh kan tawh lai pawh hian Pathianin amah pan hram hram tur leh a hnena tawngtai a dil a thinlung taka amah fak tur hian min lo duh hle a ni tih hi ka hriat chhuah a. Ka nunah hianin ah Pathian fak duhna hi lian tawh em em mai a kha mi tang phei kha chuan Pathian hnenah pawh hi ka ti hial a, ruihtheih thil hi ka mizan atang phei kha chuan ka ti leh tawh ngai lo tih ka nun keimah Pathian bulah ka sawi hial a ni keimah hian. A kan Pathian hi a ropui a, Beltlak Pathian buaipui tham Pathian a ni a. Isua kan buaipui loh chuanin khawvel vang vang pawh hi kan buai tho tho dawn a, chuvang chuan buaipui tlak Isua hi ka thalai puite leh Zoram te hian i buaipui hram hram ang u tih ka chah duh chuan Inngahna tlak Pathian, tlai ngai lo Pathian, belh tlak tur belh tlak dik tak Pathian a ni tih ka sawi duh a. Chuan A Merthei chhungkua la harsatna tawk tam tak te pawh kan awm ang. Tawngtai tam ila, Pathian Pathian hnenah innghat tlat ila, beidawng lo ila tih hi chah loh chu Pathianin kan thusawi te malsawm che. Keimah ka kal chak em avang khanin keimah ka chuan a kei chu kal ngei ngei ka duh a ih ka zu insiam anga ka zu inchei tha anga ka zu ka han kal leh nge ka tia chuan midang pawh ka ngaihsak hman tawh lo a tihian ka zu insiam sawk sawk a keimah ka tlan chho a chuan pandal ka thleng chho kha a chhung hi lo khat vek tawh a chuan lam mualah pawh khan an lo thu thup tawh a chuan pawna pawn atang khan rei vak lo kha ka en ve lawk a. Keimah khanin ka lut chak em em a, luh chakna ringawt kha a awm ve a. Chuan za pawh dawn an ka lut a, ka lut thla te kha mi hian min thlir deuh thup hian ka hria ka zak ve a. Chuan ah zak chung chung khan kawng lai takah khan ka zir thu leh nghal a, min lo hau a. Chuanin hei hi ih thla la tu te leh hei media ho kalna tur kan zu ania ih tah thut an phal lo an lo tia. A hmasa berah khan ka zu insawn leh hram a, ka ding lampangah khan. Mahse, Pu Robert-a thusawi pakhat hian min hneh ve em em a, mi rethei te a inngai, hmangaihtu nei lo a anga inhria, in awm pawn, mahse, zanin atang hian hei lo hriau la, is a thusawi ang chat chuan ka sawi chhawng thiam tawh bik chuang lo a. Isua nen chuan engkim hi a nuam a, tih vel bawr a sawi chau kha. Ka thinlungah hian keimah chuan kan chhungkua kan lo nun dan leh kan retheih zia hun harsa ka lo pal tlang tawh kha keimah chuan ka feel ta. Tihianin ka thinlung hi min hneh ta. Pathian thu ka ti mai ang chu ka thinlungah hian lo thleng hi awm ve maw? Aw Pathian thu han tia Lalpa. Fak che hi ka duh a, khawngaih takin ka fak theih nan che min pui rawh tih kha ka sawi. Aw youtube channel danga khalai bawr tak kha tawngkam hnih khat inang lo zeuh chu lo awm maithei mahse kawh hmuh tum chu inang reng tho a nia. Ih min pui rawh fak che hi ka duh ka tia ka thinlungah hian khang thu ringawt ka awm ta. Chuan ka nunhlui ka feel khanin Keimah min hneh lutuk kha ka ka mittui tla tur kha ka insum hram hram a, mi hmua tih lan ka hreh si ka insum zo si lo kha hrehawm ka ti keimah pawn khalai kha ka mi hun lai tak emaw ka inhup ve a ruk teh khan ka inhru ve a mahse tihian ka rin loh deuh khan camera khan min lo la fuh a min la fuh tih pawh ka hre chuang lo a tihianin Ahh khami an han zai zo a tir atanga kan a a tawp thleng khan mi a hneh tluan thak ka ti mai mittui tla chungin ka ka awm zo vek a tawp thleng khan maw tihian ahh a hlawk tlak ka ti Pathian hi lo ropui a a that zia hi fak tlak leh belh tlak chi tak hi lo ni ka ti keimah chuan.